Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Environment, Forest and Climate Change Minister Pu TJ Lalnuntluanga'n nimin khan Union Minister for Environment, Forest and Climate Change Pu Bhupender Yadav chu pisa hmuhin Mizoram mamawh hrang hrang a sawipui. Higher and Technical Education Minister Doctor A Lalthanglina chuan Government Aizawl College Mualpui Campus-a RUSA 2.0 hnuaia cheng nuai za samruk senga sak zawh tak Boys and Women's Hostel Extension Building a hawng. Sorkar laipui chuan khuarel chhiatna thleng lo hmachhawnna tur Disaster Response Fund atan cheng Vaibel chhe sang sarih zanga 23 Mizoram tiamin state 22 te hnenah a pe chhuak. Ram chhungah Ayushman Bharat Health and Wellness Centre nuai khat leh singruk chuang a awm tih sorkar laipuiin a puang. Environment, Forest and Climate Change Minister Pu TJ Lalnuntluanga'n Nimin khan Union Minister for Environment, Forest and Climate Change Pu Bhupender Yadav chu pisa hmuin Mizoram mamawh hrang hrang a sawipui. Pu TJ Lalnuntluanga chuan Union Minister Pu Bhupender Yadav hnenah Forest Department hnuaia fund pending hrang hrang Wildlife Protection Squad hlawh CSS Integrated Development of Wildlife Habitat, IDWH, hnuaia thawktute hlawh bakah Department kaltlanga hmasawnna ruhrel thawh hrang hrang, Project Tiger hnuaia fund pek tawh loh chungchang leh Satellite Wildlife Rescue Centre Champhai tlangsama dina tur approval awm vek tawh fund na sangsawn loh te sangsawn thuai a nih theih nana hmalakpui tur tein a ngen a. Hemi bakah hian Forest Department in hmasawnna an neih theihna tur kawng awm thei hrang hrang te sawipui bawk a ni. Mizoram mamawh Minister in a thlen hrang hrang te Union Minister chuan hmalak nghal a nih tur thu a lo hrilh nghal a, Wildlife Sanctuary leh National Park pahnih, Murland National Park leh Phawngpui National Park a thawktute hlawh nikum atanga tang tawh chu chinfel thuai a nih theih nan Sanction Order a siam tir nghal a. Hemi bakahin heng National Wildlife Park pahnih chhunga Wildlife Habitat siamna tur leh Developmental work thawhna tur hrang hrang te pawh sanction tel a ni bawk a ni. Champhai tlang sama Satellite Wildlife Rescue Centre dinna tur approval awm tawh chu sum pek chhuah a nih theih nan Technical Committee in August thla chawhkar hmasa berah an ngaihtuah nghal tur thu a lo hrilh bawk a. Forest Department in wildlife crime hrang hrang do nana Wildlife Protection Squad dinna tura proposal a thehluh an pawm nghal tih a lo hrilh bawk a. Hei bakah hian khawpui hmun hrang hrang sawmpalia khawpui ngaw humhalhna tur project siam pawh pawm nghal a nih thu a lo hrilh a ni. Disaster Management and Rehabilitation Minister Pu Lalchamlina chuan nimin khan pa chhunga University College-ah ni hnih awh tur lei hnuai chanchin chungchang leh heng kaihhnawih thiamna thar te hman tangkai dan zirhona International Workshop on Geodynamics and Advances in Geophysical Methods for Exploration and Geohazard tih chu a hawng. Hawnna inkhawmah hian Minister chuan International Workshop thupui leh a thil tumte chu Mizoram dinhmun leh leilung awm dan enin thil tangkai tak lei che kaihhnawih chhiatna lakah him theih dan te, pumpelh theih dan te leh chhiatna a lo thlen pawh ruahmanna tha siam a kawng kawh hmuhtu Workshop tangkai tak a nih ngei beisei thu a sawi a, a enkawl Department DMNR leh Department of Geology PUC chuan thawhna tha neiin lirnghing nat dan tehna khawl Broadband Seismic Station pawh College hmun hma bun a nih thu te leh PUC mithiam ten hun thar lei tlahniam chanchin pawh zir chiangin an en zui reng thu a tarlang a ni. Ni hnih awtur workshop ah hian Geology leh Geophysics lama thiamna nei mithiam 12 te paper zir ho a ni dawn a ni. Higher and Technical Education Minister Doctor Alal Thanglina chuan Government Aizawl College Mualpui Campus-ah RUSA 2.0 hnuaia cheng nuai za sawmruk senga sak zawh tak Boys and Women's Hostel Extension Building a hawng. Hostel building thar hawnna inkhawm GSC Principal Pu Lalbiakzuala kaihhruaiah khualen Minister Doctor Alal Thanglina chuan Government College zingah kumin BA result Arts stream-ah Government Aizawl College chu pass percentage nei tha ber a nih avangin a lawmpui thu a sawi a. Student enrollment sang ber pahnihna a nih avang leh campus tha tak an nei chho mek chu a lawmpui thu a sawi bawk a ni. NAAC accreditation-ah Mizoram chu ram pumah higher education institution pakhatna a ni thei chu a lawmawmin a chhuanawm hle a. AISHE report 20 21 ah khan Mizoram chuan 71 a hmuh laiin kumin July thlah chuan 73 ah kai sangin ram pum NAAC accreditation ah ti tha ber a ni ta a ni, a ti. Tun dinhmunah Mizoramah College 19 te chuan NAAC hnuaiah valid accreditation an nei a, College pali te chu accreditation validity a tawp hman a ni tih a tarlang a. Tun dinhmunah chuan a zavaiin Mizoramah UGC hnuaiah recognized college 23 Awm mek thei chu a lawmawm em em a, chutih rualin insiam thana tur leh hmasawnna tur kawng tam tak a la awm a ni, a ti. Sorkar laipuiin zirna tihhmasawn nan ruahmanna thar te a rawn siam reng a, RUSA 1.0 leh RUSA 2.0 hmang zo tawhin tunah hian RUSA 3.0 chu hman theih turin buatsaih leh mek a ni a. Amaherawhchu Central University leh College te inkara affiliating system hman thin kha tihtawp a nih dawn avangin tuna Mizorama zirna insang neih chhun MZU pawh research tan bik chauh hman thuai a nih hmel avangin Mizoramin ama puala State University a neih a ngai dawn a, State University nei lote tan chuan RUSA leh Higher Education atana scheme dangte atangin sum dil a theih dawn tawh loh avangin State University din a nih thuai theih nan Mizoram State sorkar pawhin chak takin hma a la ang tih Minister chuan a sawi a ni. Ninhi awtu Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, AB-PMJAY, State Review Meeting chu State Health Agency, Health and Family Welfare Department bul tumin nimin khan Assembly House Annex Building-ah tan a ni. He huna thusawitu PS Thelruatkimi, Principal Secretary, chuan kalkhawmte fuihna thu sawiin, Health Department chu damlo enkawltu department an nih angin damlo leh mipuite tana thlamuana thlentu an nih a ngai a, mahni hna thiam mai bakah a ken tel chi hrang hrangte vawn nun reng a tul thin a ti. ABPMJY scheme hi kum 2018 September atang khan Mizoramah hman tan niin chhungkaw harsa thlanchhuah Socio-Economic Caste Census, SECC 2011 leh Rashtriya Bima Swasthya Yojana, RSBY, 2018 a tel chhungkua te tana duan a ni a, tunah rih chuan he list a thlanchhuah te chauh hian an hmang thei a. He scheme hmang tur hian a hmang theitu mimal tin ten Ayushman Card, Golden Card an neih a tul a ni. He huna tarlan a nih dan chuan tun thlengin Mizoram chhungah Golden Card nuaih li singthum sang sarih 37 chu chhungkaw nuaih khat singthum sangruk 13 te tan siam tawh a ni a. Enkawlna biakah damlo mi singkua sanga zire 26 ten hmang tangkai tawhin inenkawlna senso atan hian cheng nuaih sang sarih pakhat sangkhat zahnih 33 senral a ni tawh a ni. He review meeting ah hian Mizoram chhunga ABPMJY hman kawngah state level a hospital ti tha ber leh district tina hospital ti tha te bakah district tina nodal officer, medical officer leh Arogya Mitra thlanchhuah te chawimawn hun hman a ni. Kumin State Assembly inthlanpui nei tur atana inbuatsaihna kal zelah nimin khan Aizawl DC Office ah EVM Demonstration Centre chu Election Officer Pu Lalnunfela Chawngthu chuan a hawng. EVM hman dan inzirtirna leh inhrilhfiahna turin He EVM Demonstration Centre hi siam a ni a, a duh apiang ten he centre ah hian vote an thlak chhin thei dawn a, EVM hman dan te leh vote thlak dan te hrechiang turin mipui te he centre hi tlawh turin sawm an ni. EVM Demonstration Centre hi DRDO Office, New Capital Complex, Aizawl, BDO Office, Aibawk leh BDO Office, Darlawn ah te pawh dah a ni dawn a. He EVM Demonstration Centre hi inthlanpuan hma zawng chu kalpui tur a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni. Sorkar laipui chuan khuarel chhiatna thleng lo hmachhawnna tur Disaster Response Fund atan cheng vaibelchhe sang sarih leh zanga 23 state te hnen a pe chhuak a, Mizoram pawhin cheng vaibelchhe 28 a chang ve dawn. Heng sum te hi Union Home Ministry in rawtna a siam angin Union Ministry of Finance hnuaia Department of Expenditure chuan state 22 te tan nimin khan a pe chhuak a, tun hnai ruahsur nasa vanga hmun tam takah chhiatna a thlen avangin sum lama inkaihhruaina pawh thlah dul hret niin state te hnenah rang zawkin sum te hi pek chhuah a ni. Disaster Response Fund hi state sorkar te tana chhiarupna thleng thin lo hmachhawn tura dah hran a ni a, sorkarin a pawm chin khuarel chhiatna a thlena a tuartute hnenah chhawmdawlna pek nghal thin a ni. Ram chhungah Ayushman Bharat Health and Wellness Centre nuai khat leh singruk chuang a awm tih sorkar laipui a puang. Heng centre te hi nu nau pai leh naupang hriselna lamah te leh natna chi hrang hrang enkawlna kawngah mipuite tan an tangkai hle a, damdawi a thlawna an pek theih bakah inenkawlna pawh a thlawna pek a ni a, ral atanga doctor rawn theih a nih bakah hriselna lama tih tur hrang hrang te inhrilh thin a ni. Union Health Minister Doctor Mansukh Mandaviya chuan Health and Wellness Centre te hian India ram hriselna leh hausakna turin An thaw lawk em em a ni tih Twitter kaltlangin a sawi a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Environment, Forest and Climate Change Minister Pu TJ Lalintluanga nimin khan Union Minister of Environment, Forest and Climate Change Pu Bhupender Yadav chu a pisa hmuhin Mizoram mamawh hrang hrang a sawipui. Higher and Technical Education Minister Doctor Alal Thanglina chuan Government Aizawl College Mualpui Campus-ah RUSA 2.0 hnuaia cheng nuai za sawmruk seng a sak zawh tak. Boys and Women's Hostel Extension Building a hawng. Sorkar laipui chuan khuarel chhiatna thleng lo hmachhawnna tur Disaster Response Fund atan cheng vaibel chhe sang sarih leh 523 Mizoram tiamin state 22 te hnenah a pe chhuak. Ram chhungah Ayushman Bharat Health and Wellness Centre nuai khat leh singruk chuang awm tih sorkar laipuiin a puang. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.